After by Ellie Sanders, Chapter 16. Katung isya emtiza, ti paina kut kamala aron hata. Pen khamakin kamit kaminga. O siya, soitur ka ni velaw. Ka insidan ingay theilaw ani chuan min en law mai ta che. Katih maka, hardin ne na inbiak nom na ve pakhatsu. Rilro chung kam siya le chahi. Feelings di na tlaw lawin ka soisuak pop thei. Feelings po ni ve hek law chu. Chu tak chu buai na ber chu ani siya lom. Ka en law top thei si law chi ani hi ati chuan kar kung khar chu hona kung pui lum thak dai mai te kanap. Oh please, kanui haka adot le achong kam ngi apu chwa le tur eng tak ni ang mo. Voi khat mi afak emo chung kam cha amang anga anu loka ache ber ani le nga zel lom. Enge adik siya lom. Thom na thar chu hala ka pompui thap che. Mase makeup chu ni law. Makeup tel lawa ilandan an ngot po hinay turin may si tam tak chuan makeup tam lutuk an in hoi china sin atia. What? Kan in bingay to lawin kan in huat ile. Kar liam ta ami khachuan kanun ti chalvek atum ti athe hil emoni. Lom thu shil tur si chuan min bay say lawang tiro. Nui deu hakin katia. He pa hi aha thakin kasithiam no tak zet. Min sui sel ship no loka makeup ka momo law ti ten asoy le daya. Lendon le ke chung chang kha thudik tak na tinge ishi hlom lo ti in min zot ta daya. Achan chu sheturin idu lo sia lom. Chu po ni se nga tinge ka thuruk min zep sak. Achan chu ka thuruk ani lawa ka lo sui chwa ve ngot na chan tura lo. Mid de sar hian min ron ena anui deuh hlek bok. Sui chwang ma la ka dem me lawang che. No a chung changa ka thil ti ngai to in. Yeah, well, nang ma ang ka ni hlei nem. Ni inilaw, a o chu azoi sapa, kan tan chung zong chu angoi te ringa, kei po ka ngoi, a bula soitur ka nei tat lawalom. Well, soidu chu ka neya, ma si ngoi mai hi atrazok, kimpas kan tlinga, kan room pannan ala thei ang bera a han pak kera, of course. Kung khar hon na kawana, kamal arun wan lia. Lom thu min shil don lawem ni, nui chung ati chuan ka lu ka tinga. Thanks for the ride. Wang deuh tak hian katia. Let vata, muli ni nakalvat iduang. Chwa pa chuan kati sapa. Asyat pak lau ka beise. Ing wanga soingot nge kani po kasila. Kakalvata cha. Arui chang hian ahotin afan thei top. Nui song chung hian atia. Kapo matnik chor ang mai hian kana zokin kasya. Passenger window chuan kakun hiam lia. Glass rundown na. Ani ka ring kepo no a local do na. Dot ka soy ve mak. Mitizim dewin miron ena. A local don mo. Ako tinasika. Anarvas changa ati trin ani ka ring. Yep. See you around. Zangkai va in katia. Kakalta a. Kada chong ron swag rile a kar thom kasya a. Wait. Aron ti swan ka in hera. Ka. Angay le law. Til itlaw imo katia itlaw lawani ka ati a. Abiang zu asin dewa. Do ta soy ti kasya a. Engi a soy tumchu kasitsak. Masikar tuanin kalaw pumpel to a. Tuna in hamboy le kadu to law. Kakalsa na ngay. Kakalta a. Bay hardin. Rilu le tin lung takzatin na ni kasoy. Minzui le zui law enturin nung nam kahoy le tangay law. Minzui law ti kasya. Hardin anay chuan kataksayan asyatat zela lom. Room po katlen ma chuan kapay kog bunsu kapela. Room katlen chuan intlakin kapay jamas haw boksu ka halea. Noa ka kola, poy ni aring noa apika pa. Hi, kalay deuh lek, ka o te chu asin vekin kasya. Noa alom mo le, nge kanarvas piaw. Hi, teza, vo inlam iniman enge an, damda pinarun tia. Awa chuan danglam emo minhat rew na kasya law apang chuan kathobeng huaya. Achani mai, zanin po hei ruma ka umay maya nang enge ti katia. Stefli hardin te hau nen dinner kan e hau ka chu soy si te ula. Ka please forgive me campaign ni laya hian min puidon law emay. Practice na chungin ka hodeu chi a. Zanin chu lekha ka ziranga. Kamumha ang. Naktu ka chen omte ting kung ka ki puidona ati a. Miti chen pui hi api chin. Katan hi chuan achama ama ani. Kay po lekha ka zir ringotang kati a. Zir dun thei la ka tingot mai ati chuan nui varvarin ka muza ka put neu. Iti mo. Yeah, of course, teza. Kalam mga irang in ka ngay takzet che. Masi katiang til ka atlang to ngay lawang ti shed siyan kadu.
he thil hi kalpel vat to ka du a mase ani kha I hlatang ti min tiam tur ani ati a of course ka hlatang ka tiame ti in ka in tiama keim a peng thin kha chuan nu a ngai damna ka du chan chumal taka oma Hardin a chil reng om ka hlau wang ani ti min ron hrila mase ka haider lui bonfire a local ve atum thu a soi hnu a I love you kan in ti ton hnu chuan phone kan da ta a online in campus atanga mel nga huam chunga kar zo na mun hote ka song kwala college student tin deuh thawm amo alo ni nen kar zo na a thenem ve viau basa ka kalkwal mai angai don ani hi Steve makeup bag chu ka ba haya pipes chu la chwakin ka mai ka shufaya ka makeup zong shufai tu chuan hun adu rei hle na viau ma se he ngot po hi in hnoi pe lo na chan tham ani kanot le textbook ve le chwakin le kha ka zira kan assignment kar le pika submit tur ka ziaka mi chuan ti ma min ti mai theya ma se a hun do na bai chunga ti vel hi ka zia ani velaw Hardin min hmu du lo wang ringota literature a drop hi coloring theilo hemi chung sang hi so tur ka ni lain abula ka umlai hi chuan engma hi ka ngai to momal thei thin lo ti ka she thiam phalo keima min hmu lo na literature drop mak khan min thla thei nan khan min first deuh thole si kalu te hi atina zo ka essay zia tura chuan ka ril ru ka pe hlol lo ti ka inshia movie entur ngai tu a muthil tum mai thazok in ka sheta a no anen kan inbia ka changkhan da kar ni chau ala liam na a da kar level ni mai in ka sha ka movie enun to ni ma se romance movie me se pakhat a sha na hlo vel chung sang su en ka tum ta a movie minutes tom vel or ka en man ti a chuan pon lama chuan ang le phun thom ka sha a Friday ani a do ma sun zurui an tam le don ti ka sha ta wangin inga ma ngai du lawin volume ka apa minute rei vak lo hnu a chuan thom ngai bok ka shile a me chha le mi pa in hau thom ani mi pa o chu a rin deuh ta ka chuan ka hri siang ta hle Hardin o ani ka zwang tho zoka man hmu taka kongka ka ba hon chuan Hardin chu kan room bang hengin chhuata alo thu a me se pakhat sambuang hian kongdom a chungin room hian alo mel bok Hardin ka ti chuan a ron hoi chhuaka min hmu chuan alanui ang tak vorvura Treza ti pa chuan a ron ding chhuaka khonga in ibel pa hi ka kongkhar bul hnaya to lo turin hrilte ka kongkhar bula vodka ati bunwaya ka ti file vek tur ani boxi audio ti chuan chunu chuan ati a Hardin chu room se thian amel boka ani hi ka bel pa ka ti mek lai chuan Hardin chuan ka kota kain kan room kongkhar lama min pot pheya ka thil ti awang khan ka ti pal eilo hmel se tin chunu bula chuan ati a chunu chu thin rim hmel se ta thoakin a room a chuan aluta a heta enge iron ti Hardin ka ti a kan room alu atum chu ka danga engwangi nge ka lo lu theilo Treza ipu bula chuan ka fel viawang ati chuan kamit ka chet kwal rala no a fem thu thonan a hmang le to ti ka sia heta a velo ngati nge lo kal lo ani chuan min lu tirte a chong bu deuh noya ai iru yem ni a mel chu ka en sianga amit a sen rama anui song bok ali bring chu se betin akut pan in a ke kor ipte azena zu I in ngai lo emu ka tia I in ngun ta mal hle mai voi ni na chawani hi ti pa chuan min kal pela chuan nga ti mono a chu lo kal lo ti pain ka khoma thu a ka shebik na ka ti chuan anui haka sure ge phawin cardigan san selanga chu wang chuan local man lawanya anui haka ka kanui ve lo thailo ani khonge moli screen ras sela mu kanui le a ani po chu a hma ai na nui na sajwal mi ka le dan ishelo e mai Treza wangdewa ati chuan ke ka pet sawa engpo ni se heta I theilawang no anen kan ni le to pangai takin anui mel rai chu ka hmureng akut pa hi chuan a khup atwaya pajamas nal takani kha ati chuan kein ena nge mom mi fiam phe ta tumle ka shet hun bera ka chuan in hlata kha kan tum ve sia Hardini kalangai kan ring chin no anen in rem na pakatha chuan ke hi min hlatur a o chu a serious ta viau ya chuan ka shet hun ber kha chuan nang le ke hi thian kan ni lawa in biak lo kan tum to bok ngati nge literature I dropa chuan ngati nge London I khoi ngati nge zo na hi inga zel a tho haka khang zo na kha ka chang pe lo ka local ma khan nang le I pajama sak hlai khan enge in lo ti a tinge lai ti off anuya
arui hian mi fiam hi a pe viau ani hi baka in ngai to si lo tinge tun hnai hian a in tak sek le movie ka lo ena ka ti a thadeu dewa ka chan chuan ka zona te men sang du ve mai the sin eng movie the vow ti pa chuan ama chu ke ena min nui turin ka be sei dewa reilo te hnu chuan anui tange nge khatiang movie kha ingai nat ka ring renga khatiang alem e mai true story be chana siama sin kalau ti feta a thlak kala ti tho tho I en ve to emni ka ti chuan a lu thinga a thlak ti she turin ka en khera ngai lo a top dan tur po ka shil ngal theyang se a memory ani le le a chuan dam chungin hlim dakin an omta war fashion hian a soya no diktak chuan chu a top dan ani lo kanuya hun tam zonga chuan hardin hian min ti pai min ti thin rim thin ka chunga a that chang hi chu a khat phar a chunga thin rim tur ka ni ti ka lo thei hmel le pek chuan step lu kham pakhat chu alama ka the pheya alo in dang thei reng na in a in fu tir khera na ni om fashion hian a au vela kan nui dun le ri a min om tir ve ri la ka lo en pu yang che ngen o ti ti thu pek o ti ti deuh hian a ti a chu idea thatak ani kiring sia lo ka ti chuan adar akan aka achan chuan idea chiber po hi idea thaber alo ni reng zela sin nui varvara ati chuan ka ngai to na film chuan min hau eng angma se ka hnial thei lo fine ani chuan chhuata emo step khuma khan chuang che a hmui aron ti por deuh tura ma se ka ngai poimo lo lui khum pakhata kan thu dun te chuan eng thil nge thlingang hriat bani su karil ru chuan no a bula hardin hlat in tem zo chau si ka umdan chu ka in hau ru mol mala thu tiam hlen ul sam taka lang ni ma se hardin hai dan kong hi chu ka tong le nge zel ani hi hardin chu chhuata a thu thla a t-shirt war hak in me zia po ka mu chiang theita a ngong le t-shirt ban in a khu lo chin a tattoos lo lang nen alang hot ngoi ngoi popcorn in chopem movie ka play rol chuan mi fiama no ita tur chu ron ken ve mai tur alom tia fiam let pa in screen chu a en fia ve the nan ke herrema snacks chi dang ka du fe zok ati chuan alu a ka va kuk fiama movie hi enro I tong le chuan ka pe chawang che ka ti a hmu chu zip terin akal fiama a chabi om ang hian bo ra ka miron pe fiama ke po chuan lo la der ve in vom bo ni om takhen ka pai fiama hardin an chhuata thu chunga ka khuma alu aron nga sia chuan kar klan ka topic na te ka veng ta huai hian ka shia a hardin chuan movie ai ma chuan min en hun jok ti ka shia ma se ka ngai pui mo du lem lo a movie nui se thlak la ya ka nui sangin a lo nui ve a chang tu in memory a los la ya ka cha in lungai mela lo pu ve a atopa an umdun le te chuan a lo tho ve huai boka engi angi ti atop nu chuan movie dang en tur chan kwal pa in ka zota aro puilem lo ka ti nui chunga ati chuan in sum man lawin asam ka patwai saka ka thungil ngal sot ani pun banglam a hoi ngal ichakher lu tuk te za movie dot le chu ka lo thlangang ti pa in ka laptop chu aron bana tungai la om thei ti a ka ti chuan amit a set kwal rala motor kala kal thei lo ka rui ati a do ta soiti ka shia a har film to lutuk ma se poilo om ve ro se naktu ka chuan adu ang angin min chong khum le mai te se ka khong ai thak om tak zet aman min shil to ange in ma se tuna chuan ka ngai pui mo zo lo engwanga hatta local le party na om ve lo nge ani te zo ka duwa ma se zo na ka zo siam chuan amut ka ti sile zawang hardin chuan batman movie pakhat kala en ngai me lo hi athanga khowela movie mu number te zinga mi ani thu a soi chen bok a soi warlu tuk su ka lo nui le chonga batman trilogy ti vel mi shil thol a osoi omjala chu ka bo map mai sia no anen po movie kan endun fawa ma se hardin bulaka enang hian lim om kola tingai lo in chhuat ru lutuk awang hian ka mong ana vek to movie play rol chuan ati a step khum chu ru lo ka ti chuan atum maka sola ya tangten karan hu phavena khamon ti za ka dek me lawang se fine thohak chung chuan ka ti tange nge a khuma chuan a bok khup zonga ron mu ve in ka ti dan zirin ake anti kang be nge ya fit ni velin in hlat ma ila kan borak changhal at chu ka fil thei ma se ka haider lui sham sham movie zurin aina mu nom phiana hardin aima ama in kalo entuen yang alam ka boi chuan alo mu hilder aku sui zuma chuan alu alo hata alang du omin angai na tom tak zet a hmai ava chul ka chak tak zeta ma se ka ngam lo
kai hara hotir tur kani ti ka insia mase blanket a khuin room kong khar kaloka step khum lama chuan kamuta soka Hardin bula zan hun ka hmang tanual mai mase nu a bula chuan voi khatma nu a bula kalati ngai mi lo hi Hardin bula hian kabati hnem te em thir ru chur chur hian zan lai vela min ti hara Hardin kan ruma a omve ti ki thei hil che palom le engtinge kan pani buk hian kan om dun le fo thin le chuan chu aya poimo chu thilrin in omzet chu khoi tanga lo chuak nge arik chhuana lam ka chui chuan Hardin ke kor ipte atangin ani ka khum ka pathleng phei chuan a top man le ang loi si a Hardin mu hilai thaman mel tak chu ka thlir ringa ka tho haka ka in herle rual cha chuan a phone chu a run rile chur chura ka ku chuan Hardin ipte ami chu lak chwa ka tuma a ke kor chu atai deuh em awangin ka jin thei thak lo engei ti a aron rum tro tro a ka khuma tang chuan ka pen hnung deuh dora I phone ri a chu chuan min ti haralom kan pahnih chawin omma ila zoite hian ka phun sar sara a ipte a jen lai chungoi rengin ka thlera a kut shol thatak awang chuan a la theilok bik lo a lak chwa hnu chuan a changta a enge ram mak hian ati a reilote hnu a nin hmel zeta amit chet kwal ralin asam atoi chhopoka zan ina ka ron le to don lo ka thante ina ka om ati a thian mo kan ni a ateu lo mai phone a ron betu bula a holo chan soinan a chuan lam mai mai ani ka om dan lak lo zet awang chuan ka ke ka chet chok sek ringota no ka ruma inkal theilo insha sabik kha kamule to dona miron ti har to suang cheu chuan ka kong khara in lok boka hontum boi du su a me top mak ral chuan ka tol hnung le dewa amut a off le to ti ka sia a chumi lo tor tu ni ka du teu lo Steph khum chu panin chhuata blanket la chu ka chara ka thona lama khan ka lo ti tla ani ang ka phone in ati har sia sorry zoite hian ron ti a moli ani kha henu hi chu a mel chu soilo a ming ringot po ka pakham tak o ka tho haka mutha in ka khum lam hui chuan kamu a moli chungchang ka ngai dan shani om tak hian Hardin chuan zalote hian min nuya moli bula a aya heta ka bula a ringot po hi coloring theilo a dana engte chiama tilang lo ma se nuam ka ti veng ani khai ngai na lawani tiro min en thei turin aron in herrem dewa kalu kalo thing bata ngai na lem lo ma se khongain ama she su boina ka du mi alawania ka ti a sui chok lo turin ka ringam angem po ka shi chuang lo shilawang kepon ani kha ka ker shen bi khainem zoi deuh supa aron ti chuan kamit ka chet kwal rala ya ingai nat mel lem lo khop mai ti el o fa shan hian ka ti a ka ngai na lawalom I mean mi fan tak le eng emu chu ani nge ya ma se anin omma ama thin ati chuan nuam ti veng na chuan min tom le ngal well ani chuan abula kho sakwal vel I top san angai ani ma na ti pa chuan in letin banglam ka hoita daya abula ka kho sak to lo na san tur chu a omem ni no I mean anin om iti thosia ani chuan engi il chet kho lo pui reng thosi a chan na tur she chak lo viang ma ila ka zot ta thawa ka hun on ho kha nan ani ber mayang chu ka mi chingin thok kalawang wanga moli le Hardin om dun vel chungchang chuan min tin le pekhle ani tur bak bakin kabula hian lo mute ka ngai to na moli thik na ngot om chu aron pot chata no kam lo mu mai te kabula I muzan khan zandang zong ain kamutu enia ati chuan thu chhuakin ka va en ho a what ka makti na chu ka thup theilo ati tak tak emo tak tak lo poni se ka chung ril hi ati tuiral man vek tho kabula imut khan kamutui lu tuka karmasa a kabula imut chum kha hunrei tak chunga ka mut that ber chum ani kamita min en na lusunin noilam amel tadaya zuwang kha ani nge yang keima ni lawin a in pon na chu azang kha zonga lak sak ka tum sham sham ti tu le soi tur dang ka she hlol lo no nangma wanga lom ati non le a good night Hardin ka in hera athu soi ka ngai thareng ani chuan kaniam le watanga ati ang angin ka umle duai mayang ngati nge min rin lawa arun tile sapa
Achan chu tiang hian itizia alom hardin ka chungchang thil tha soin min faka chumi hnu loka min soi selin tongkam chiber berin min tong khuma ka tap le nge zela lom ka ti tap thin chemo engting nge chu chu shat lau thei midang zong ain ka tap lai a mutam to jok o vai tam tak ka ta achuak le hal ringot to khuma tanga thori ka sha chuan ka mai miching tangota step khum tlanga chuan run thu in ka ba na run wana atlai to tak zet a ma to jok jingdar li ni to ti tra che hi ka tum ani ngai lei nem yes itumani tongkam na tak taka min tongkum chan po ani bok kan chungchang no a shil tura min nor bil tum ti khan entirnan tuna hian kabula imutui thu min shila I harle huna ero ka mel sia thu emo kabula I hne zia thu emo min shil le thawang lui kama kan kal holama po min ti zak ngala kalo ngai dana chuan ngai to bai du su ibula hian tiang zongjong hi soi chhuak ka du thrin sin ka tho hoka tuna hian ka ngai thalom amit meng chu ka chher thiam chia lo engwanga he gameplay hi nom ti viau nge ini ka shelo zo tele se zu in chai kwal kan angber minute kha chung vel I tha a adot le che a iswal le ngala step bula ibul naya ka omchwa min ti chevek don ti isoi kha ka sha a ma se zan ina min kha I du le tat boxi sha thiam hi I har e mani kha thil ka soi kha ka ti tak tak hleinem ka ti chevek ang che ti vel kha ka shebik lo achang hi chuan thil hi ka soi le top zela ati a ngati nge literature I job ka zot ta nge asan chu I thlata om turin min du alom chuan keipon ka hlat chi angai ani chuan ti nge min hlat si lo kan inkar azungzam maktak om chu ka shereng thei engtin emo atira kan om ai khan kan lo in hai le fe to kan inkara hian magnetic force kan pahnih min potkop tlat tu a om emoti mai turani ka shebik lo a tho hoka akut pahnih chu tuain a khopa a ngata eng emo soi ka du a ma se ka theilo ka tong chhuak ani chuan min hlat tura ka du lo zia le tun kara poni tin zan tin ka ngai to reng thin thu ka soi chhuak mai ka hlau thil pakhat ka zot chi anga dik takin min chang thei angem reife kan ngoi deuh wang hnu chuan a ron ti a ka bunghata tun kar chung kha min ngayem chu kher chu min zo tura ka be sei lo berani ka ngai to nanu deuh but mai ti fim tumin ka mit ka khap sak saka dik takin ka changang ti ka lo shil to na a ka hlau thong well ka chan na hak chuan a ron ti non le a zoite a phun sapin ka mai ka hup ngal dei ma se ka ku chu min lak son sak le ngal ka ban a khoina ringot po chuan min ti sale hat to nia what a o chu a man mo mel top ka chana a hrichak lutuk ang mai hian ka ngai chelum ka chil ka lem khol min nui zat le angem karin lo takin thamwang ta hok ni om fashion hian a thawaya a mel thataka chuan moi taka nui mel alo langa mingai ve empty zo ve ka du a ma se ka zo man ma in min chong khal le a tak mo ati a voi engzat che nge min zo atum le ka bule ngata lai mel de utak hian anuya hardin lai mo ka chana wang chuan lom mel apu a adu du anga a chokwal thei kani in a shat wang anima na tuna kamule thei to ngem ka thohaka atlai to tak zet kabulai mut chawin khum pakhata anuya thohakin step khuma chuan kamu thale a hardin chu de lo ka tum sham thokle khata ka ke a aron pot thuta min punghal no ka talbe chiam na chu a enga ma a thok phalo ka khum lam min pan puin ka khuma chuan a khup king le lam hatin akil lama chuan min muta ka sira aron mu thlave ngal ka ngam to ka rum hian kan mel ve ngiala ka mel rum le lutuk chuan akal de yang ti ka hlau sialom ama ama vom nana ka man lu kham chhuata let nga chu lakangin kan inkara dai dan nan aron da a kha tikhan imu hil thei to ang nui chunga ati chuan kanui ve haka ka in sum zo thin lawalom good night nui de pat chung chuan ka ti a night teza menu ilet varvar ati chuan in herin banglam ka hoya ka muchhuak are veksi awangin bang chu ka mel reng ringota minute reilo te nu a chuan kan inkara lukham om chu lak swa riai ani ti ka hria lukhama omlo vele hnai fashion ron to hnain
ka kawngah nghet fe hian min rawn kuah nghala ka chelawa kala harh tih pawh hriat tir ka tum lo a nuamin ka hahdam hliah hliah em ani keipawh ka ngai lutuk che ka samkarah a hmai phum chung chuan a ti sapa min hmu thei lo tih ka hriat awang chuan ka nui varvara ka tukhum chu a rawn fawp zowa ka zachuak leh nghal zawk thei thlamuang em em si rilbuai nuai si chuan ka mu hil ta riai riai a ka alarm ri hma lutuk awang chuan off tumin ka in let thaka zan lama hardin local vel ka ngai tuah chuah rual chuan ka meng nghala khumtlanga thu chungin nui sang chung hian min lo melh reng mai i mu thil lai khan i cute lutuk min fem deuh ti a ati rual chuan ka thu chuaka engata ngi alarm i seta ti a min zawh pa in ka phone chu min rawn pe a alarm chu ti tawpin khum atang chuan ka tho chuaka voina kar leitur ka zong dawna chu wang chuan i duh hun huna i haw theiang ka ti rual chuan a tum hmal hmuka zingkarah chuan i mut a thangai lem lo ani maw ni lawe chilh reng se ka duh lo wang zawk ania ka tawngkam awang khan ka in thiam lo leh deuh hleka mahse a mut che tura ka ngai sa wanga thlatianga sawi kha kania zingkar a mut on vah chi chu i ni lem lo ani kha ka lo kal ve thei ngem kar enna chuan mo engwangin nge chu chu i ti ang a che dan leh khosak ziak ka ring hlel riau a chan ka nei kher anga yem ni i omdan atang chuan tha che emaw thil thalo dang tih puitum che ang mai ni ku salawm nui chunga tih pah chuan a sam a huih thuaka well tukina i mut fuh lutuk leh kar ke enna tur thlengthlenga min zui i tum hian min ti ngai that chiah lo dewa ka ti a ka kal ve du ani mai ti tur dang engmah ka nei chuang lawa ka bula lo kal ve ai chuan ceiling a tile zat lo chhiar mai mai pawh nuam i tih ka ring zawk ka ti a ka bula lo kal ve tur chuan ka duh lutuk ringot mahse a khosak zia ka hri chiang tawh em ani hepa hi chuan ka thluak a ti chau hluah hluah ente local ve tura min duh lo ani chuan sawi top laka haw mai ang aw atang chuan a thin te rek a chhuak leh trep tawh tih ka hria ka du lawm mahse ka engmaw mahse ka chu kan en kual chung zungin ka chungah i ngei awm leh ka hlawa lawm ka ti a in herring ka thawmhnaw hak tur ka la chhuaka chhuah hmain in buai phot ka duh chutiangin ka awm lawang I promise kan pahnih hian kan i chungah hian ka felin ka tha ve thei ani tih lan tirna hun min perawh ni khat chauh a lawm le anuya kan pahnih ve hi zawng a chang leh thian nih kan tuma in hlat kan tum leh a in ngei kan tum leh vel kual reng ani ber hi no a chuan hardinan ka bulah mu in min pum chial chungin kan riak dun tih hria che chuan min then chiang chu ka ngai tuahna a thlak wang pawh ani mahna hardin bula zan khat lek mut pawh chuan no a kumkhua a biak tawh lo pawh a hen hian zuk hritat peka harte te za hardin chuan a ban a rawn vaia hardin kan room a awm ve tih hrilek lowa ka lo in ngai tuah leh chiam pek chu diklo a awmem ni tih pa in min rawn pan hnai a no ka thawmhnaw hak tur ka lo ngai tuah a dawt ka sawi tangawta ka kut a thawmhnaw ka ken chu rawn enin a thle baka engmah chu a sawi chuang lem lo ka lo kal ve dawn nge dawn lo i tan pawh a ol sam phah sawt zawk dawn ania basa i kal a ngai dawn lo phah a chu chu ani lawm ni i lo tum dan a sawi dik a ol sam zawk dawn fe yeah what ka hruai chi chu i duh nge bas hmanga kal zawk chu i duh a pahnih in tih pa in kawngkhar lam ka pana min rawn zui vata engei tih dawn ka lo zawta ka lo kal ve dawn ka in bual dawn a lawm tih pa in ka toiletry bag chu ka vaia min rawn chhuh saka keipawh anuya min kal pelin kawngkhar a hawnga rawn hoilet meh loin a kal nal nala ka zui vata a korah ka va pawta min lo zum ve dawn a i fel hle mai min fiam pa in a lo ti a ka mit ka chet kual rala ni pawh kan la hmang tan mang lawa chim i chhuah ngal der ania ka tih chuan anui hak haka hmeichhe rual khat hian min rawn phah in kan rual chuan bathroom lam chu an pan ve a hardin an ngai mel vel chu thup pawh chu tumbai thak hlawm lawa a tattoos leh piercings pel wang mai mai a melh an ni lo tih ka hria an melh na sat viau na chan chu a hawt em wang ani ladies hardinan ati chuan high school hmeichhe tleirawl ang mai hian in hupin lai zet hian an nui pat pat hlawma well tleirawl chu an ni ngei thawa mahse college kal rual an ni tawh a puitling ve deuha khawsarh rual an ni tawh hardin hmeichhe biak hlek
le melhlek apiang te hi kalo thik ve ngot awang chuan ka in hau ru mawlh mawlh a hardin chu a single a duh duh a be thei a duh ang angin a awm thei lawm mahse a ngaihven awm chhun ni ila ka duh.